Pa Thianghlim leh Ropui vawiina Bible study Korinth thawnhni atanga kan zir tur hi Lalpa khawngaih takin i kohhran te lo kal khawm te hnenah hian nangin thlarau a min pek hi nangin fiah tak leh dik taka zirtir chhuak thei turin Thlarau Thianghlim puihna kan dil a, a ngaithlatute pawh Thlarau Thianghlim lo zirtirtu lo ni rawh se. Vawiinnia ka pa tia kan koh theihna, tin Thlarau Thianghlim min pawl a min zirtirtu kan neih theihna Fapa Isua Krista avanga lawmthu sawiina nen chung chuan hmingin kan rawn dil e. Amen. Nichina kan Chairman in rawn sawi ang khan vawi khatna atan Sunday School zirtirtu ziaktu ah khan min ruat ve a, i kei hi a thuma tlem kan sawi ang a, kum 13 ka nih laiin Saint Paul's High School ah Pawlriat ka zir laiin ka piang thar a ni. Chuta tang chuanin ringtu nih chuan Bible chhiar hi tha, quiet time hi a tha tih hi ka hre ve a, Chuan chuta tang chuanin ti ve tlauh tlauh thin a, a chang chuan Bible ka chhiar te hi awmzia pawh hre mang lo a, ka chhiar ve chang te, ka tawngtai te pawh tih tur a nih avanga tih ve mai mai chang te a awm a. Chuanin mahse a tha tih vang khan habit angah khan ka lo nei ta. Chuanin i A chang te chuanin i khuai tan ka nei that lo a, kan ni hmanah khan harsatna lo a lo thlen chuan aw vawiin ah khuai tan ka nei that loh vang a nia, tin kan hlawk deuh chuan khuai tan ka nei that tih chang te pawh ka lo nei ve thin hi. Amaherawh chu tunah chuan kum 50 pel ka lo nih chu, kum 13 ka ning ka piang thar ka tih chu, kum 50 pel ka lo nih takah chuan Pathian pawla Bible chhiar hi tih tur a nih vang ni tawh lovin nuam tih vangin ka lo ti tawh ta a ni. Nuam ka ti em em a, chu chu ka nunah hian priority number one a ni tawh tih hi tun season ah hian ka sawi duh a. Pathian ka pawla ka biak hian nunah hian tumah hian harsatna te, beidawnna te, manganna te, frustration engemawni nei lo, manganna nei lo hian nunah hian tawh chang kan nei lo reng reng ang. Amaherawhchu Pathian ka ni hun hmasa berah emaw ka theih hun hmasa berah Pathian bia a Bible kan chhiar hian ka lo veng hawk thin a, ka lo nuam huai thin a, chuvang chuan kei chuan tih loh Pathian thu chhiar lo leh tawngtai lo hi ka duh tawh lo, tun season ah phei chuan a chak in ka chak tawh a, chuvang chuan vawiin ni ah hian Bible study zawk zirtir tur leh lo din pawh hi ka phur em em a ni tih kha kan sawi hmasa phawt duh a ni. Chuanin i kan Bible hi lehkhabu ropui tak a nia tih hmasa phawtin kan sawi duh a, Bible chu history, narrative te a nia, Chuan Pathian thu, prophecy, kan ti thei a, Pathian thinlung a rilru a duh zawng sawina leh thil lo awm tur sawina a nia, a a thenah chuan lehkha thawn te a ni. Chung zawng zawngah chuan mihringina kan nuna tute emaw nia an lo struggle, an lo buan tawh te, mihring mihring leh mihring inlaichinna kara thil harsa khang tiang chi hrang hrang ziah khawmna bu kha a ni ta a ni. Chuvang chuan Bible chhiar kha a tha teh meuh mai a, a bik takin lehkha thawn chungchangah hian a hmasa in rawn sawi duh ka nei a. Lehkha thawn reng reng hi hmanah pawh Korin thawn khat kan zir khan ka sawi tawh a, lehkha thawn bik hi a sial a nih chu. Entir nan i Korin a bik takin kan sawi ang a, lehkha thawn hi I tute emawni inkhawihkhua amawni harsatna Pathian thua emaw zirtirna dik lo emaw zawhna pawla hnenah an zawt a, an zawhna te emaw an harsatna te emaw an khua zirtirna dik lo kal ve kha kan hre miah lo ni. Mahse Pawlan a zuh chhanna ringawt kha kan hre ta a ni. Entir nan Korin kha Korin thawnkhatna ni kuma kan zir chuan i Chloe te khua te chhungkua atangin i Thil zawhna ka rawn chhang a tih te, Fortunas-a te, Stephanas-a te an lo kal a, zawhna min rawn zawt a, tin Bungsari tan chuan thil min rawn zawh kha te te, a zawhna leh an problem an harsatna kan hre miah lo ta, a chhanna chauh kha kan hre ta a ni. A chhanna chauh kan hriat avang khan an harsatna leh an culture kan hriat loh avang khan keimahni context-ah kum 21na khan a chang chuan kan la zung zung thin a, Poland a sawi tum loh pui te kha a chang chuan kan lo sawi tir thin a ni. Entir nan kan sawi mai mai anga lehkha thawn sialna chu Entir nan Korin thawn khat bung sarih ni kuma ka zir chang riatah khan Paula khan hnah khat te leh virgin te chu pasal nei leh turin advice a pe a. Chuan Timothy lehkha thawn bung nga chang 14 ah khan chu chu Ephesi khua mite nen lehkha thawn tihna a ni mai ta ni. Timothy hnena lehkha thawn chu Ephesi khua a virgin te hnenah khan pasal nei lo turin ti leh daih ni chu maw. Paula khan. Thil chi hran hran a sawi ni. Chumi awmzia chu Ephesi khua a a sawi chhan leh Korin khua a sawi chhan kha thil in ang lo, an problem a issue a deal kha a in ang lo tihna a ni mai ni. Thil chi hrang hrang ngaihdan a thlak zung zung ni lovin Ephesi khua a problem leh Korin khua a problem kha in ang lo tihna mai a ni ta a ni. Chuan vawiinah hianin zirlai palina kan sawi tawh ang khan Korin thawn hnih bungruk chang 14 tanga bung sarih chang 16 kan zir dawn a. A hard copy te thenin soft copy te kan nei vek tawh avangin i a bu a zirlai bu kha chu ni dangah pawh ang lo chhiar tawh pawh kan awm a lo chhiar la la chhiar leh zel thei avangin a bu tang kha chuan ka rawn chhiar lo mai ang a. Chuanin keimah in ka rawn sawi anga a bu mi a changin ka rawn sawi anga a changin ka rawn sawi vel ang. A bu kha chu keimahnin nakinah emaw chhiar tawh pawn kan chhiar thei avangin a hmasa berah chu lehkhathawn chu a sial ka tih tawh kha vawiina kan zir tur pawh hi i Rawng bung thum chang 16 ang zeta kan hriat zir a awm a, a hmasa berah chuan a intanna chu hei tia intan ta ni, ring lo mite nen rual lo taka nghawng kawl bat dungin awm suh u ti ta daih mai. Hei in hre fo tawh ang, kei pawn ka hre fo tawh, sermon pawh ka ngaithla fo tawh thin ta ni. Korin khua harsatna kha ka hre lo reh reh, mahse khutia kan en mai chuan sermon ka ngaihthlak thin pawh ngaihdan kha ka lo nei ta ni, mi zirtirna pawh ka lo hre thin ta ni. Mahse kan ti teh ang. He Korinthon nia Tirhkoh Paulan a sawi hian Korinthon khata an problem bung rukah te, bung riat atanga bung 11 chang khat thlenga an problem bawk kha a rawn dil leh a nih chu a lehkhathawn vawi lina hian. Chumi awmzia chu eng nge kan tih chuan Korinthon khat bung rukah chuan taksa inngaih nana hman loh tur, Kan taksa peng te hi Krista peng a nia, nawhchi zuar pengah dah loh tur tih te a zirtir a. Chuan Bungriat chho ah chuan in Pathian lem hnena inthawina sa hlan te chungchang kha kha ei tur nge ei tur loh, inthawina anga ngaih tur leh tui loh milem Pathian hnena an hlan sa chungchang a zirtir a ni. Chuan a sawi chho zel a kha kha ka tan tih a thiang thiang lo, ka tan engkim tih a thiang, ka tan engkim tih a tha lo tih vel a sawi ni sa milem Pathian hian a sa sa hlan chungchangah khan. Chuan a sawi chho zel a hnung sawmah chuan Israel history tang a rawn sawi leh a, chumi ah chuan milem biak te, mipat hmeichhiatna hman khaw loh chungchang te, Pathian fiah chungchang te, Pathian laka phunnawi chungchang te a sawi ni. Khami chiah kha tunah hian bungruk chang 14 khan rawn sawi leh. Chumi chu eng nge kan tih chuan Korin khua kohhran te kha eng culture ah nge an awm? Greco-Roman culture ah an awm ta a ni. Greek leh Roman culture an awm ta. Chutah chuan an society, Christian te kha chu minority mai an ni tih kha kan hre tur a ni. Juda an awm a, mahse kha Greco-Roman culture milem biakna society tanga rawn piang thar a, kha Korin kohhran a in interrupt te te rawn inkhawm an ni tih kan hre tur a ni. Kha Greco-Roman culture ah khan eng nge hluar ber kan tih chuan milem biakna ania, chutah chuan an biak thin chu Apollo te, tin Lalapiang Rome, Lalapiang Imperial cult an bia a, tian Kaisar a biakna te Aphrodite te an be thin ta a ni. Chutah chuan temple ah an thil tih thin chu eng nge inthawina sa hlan te, chu mai bakah temple ah khan mipat hmeichhiatna kha Pathian biakna anga tum te taka hmanna a ni. Temple ah khan nawhchi zawrh te awm ta a ni. Chutah chuan hetan Paulan ringtute a hrilh chiah tak chu a hma pawn Korin thawn khatah pawh inthawi nasa hlan thin in ni a, mahse ti ve tawh chu ka thil reng reng hi ka tan tih a thiang a tha lo a tih khan hetah chiah pawh hian in nun hlui kha Greco-Roman culture nun hlui Pathian milem biakna khan sahlanna te tin he temple a mipa sexual immorality mipa hmeichhia dik lo taka hmanna te temple a nawhchi zawrhna prostitution ah prostitution Temple a nawhchi zawrhna te mipat hmeichhiatna chi hrang hrangah khan tel ve tawh suh u, nangni chu ringtu in ni tawh a tihna kha ti ta a ni. Khami an an culture hlui an tih dan thin hrang hrang temple a Pathian biakna anga mipat hmeichhiatna bawrhbang taka hman te maw i Temple a nawhchi zuar zinga va tel ve te, thil chi hrang hrang detail in ka hre lo mahse sexual immorality an ti mai thin a, chung tianga va tel tawh lo tura Korin khua a ringtu kha culture lian takah khan a hranga va awm a, va tel ve tawh inti hrang tura a tihna mai kha a ni ta a ni. Chumi zawh chuan zawhna panga saptawnga rhetorical questions kan ti a chhanna pawh beisei lem lo mahse i Idea a ngaihdan sawina tura zawhna panga a zawt zawm ta ni. Chumi chumi ah chuan a zawh te chu suahsualna leh felna in eng nge inṭawmna an neih a nih loh leh thim leh eng eng in eng eng nge inpawlna an neih, Beliara leh Krista pawhin eng nge inzawmna an neih. Ring lo leh ringtu chuan enge chan dun an nei tihna kha zawhna kha zawk tan chu idea chu rawn ti lang turin chu chu vawiinah khanin i kum za kum zabi zana a Korinth khua kohhran te hnena Paula'n a warning kha keini chu temple a inthawina pawh sahlanna pawh kan ei ve ngai lo khang tiang mipat hmeichhia na bawlhhlawh pawh kan tel ve enge keini tan a tangkaina kan ti thei dawn ta ni tun kum zabi 20 pakhatna khan Kum zabi zana Kristian te Korin kohhran te hnena a zawh kha enge vawi nge keini tan a tangkaina kan ti theihna. Chumi awmzia chu hetah hianin Paula hian inzawm suh u a tih hian spatial ah space ah in awm dun suh u, ring lo tute nen hna thawk dun suh u, engmah ti ho chu sum dawng suh u a tihna lam a ni lova, thlarau ah leh moral issue ah intihrang ru tihna a ni ta a ni. Thlarau ah leh moral dik leh dik lo intihrang ru ti ta a ni. Chu chu engtin nge vawiinah hian keimahni tan kan hman thei ang? Vawiin niah hian nupui pasal neih chungchang emaw, ngaihzawng, relationship chungchang emaw, hna thawk ho, sumdawn ho emaw, thil tih ho karah hian tute nen nge kan tih ho kan inhnaih lutuk hian thil hi a var leh a dum, entirnan thil reng reng a dum leh a var, grey, a awm a, a grey te hi a grey te hi a var kan tih tlat. Tute nen hian nge kan awm ho a kan tih ho tam hian Pathian chanchin tha eng hi kan nunah a lang lo thin. Tute nen hian nge kan awm tam a thil kan tih ho hian Krista chanchin tha mawi a kan nun a lang lo thin. Engtin nge Pathian duh dan kan sawi ngam lo a kan tih lo thin tihna mai kha a ni ta ni keimahni context a kan lak dawn chuan kha khami ah khan I keimahni hian kan lo Mizo ka inzirtir dan fo chu inneihna a ni. Hetah chuan chu ka sawi ang khanin kha culture atanga milem biakna atang inti hrang tur mai ta a ni. Chu kan hman tur chu chutah inneih pawh a ni thei, ngaihzawng pawh a ni thei, sumdawnna pawh inthiankhawmna a ni thei. Tute nen hian nge kan awm tam a kan inhnaih hian Isua hmel te, Isua chanchin tha te, Pathian duh dan te kan nunah tih lang lova khawvel duh dana Kan lo sawi chhuah kan lo tih thin. Thil reng reng Krista chanchin tha eng keimahni kha eng leh chi kan lo ni thei lo thin tihna kha keimahni tun kum 21 nah chuan lo ni ta mai se. Chu chu nangmahni khan lo ngaihtuah zawng ula, entirnan mi thenkhat bula ka awm hian ka rilru a kha thin. Hmeichhia te chu mi rel ka ching thin, ngaihtuahna ka kha tam thin tih khan khami ah khan kha keimahni khan kan influence theih dawn loh chuan mahni zawk kha engtin nge kan indan dan kha maw? Chuvang chuan a influence tu zawk khami zawk khanin Isua duh loh zawn Isua hmel lang lo zawnga min influence tu tur zawk reng reng atanga inthiam a nih kha tun zap tun keimahni context atan chuan kan zir tur lo ni ta se. Chuanin chang sawmparukna khan keini zawk Pathian Pathian nung biak in kan ni si ti ta daih mai ni. Hei hi keini tan chuan a mak lo ni chu Paula thil sawi hi controversial lutuk. Keini tan chuan Pathian biak in kan ni si tih hi keini tan Pathian temple kan ni si tih na. Temple tih awmzia chu Pathian ni chinah kha kan chairman pawn a rawn sawi ta kha Pathian presence tihna a ni. A controversial zia ka sawi ang Paula thil sawi hi. Thlalera Israel fate Mosian a hruai chhuah laiin Pathian awmna hmun kha bawk te tabernacle ah chauh awm a, khawi hmunah dang mah awm lo. Mosia pawn Pathian va be tur chuan bawk te va kal thin, chhumin a khat thin. Chuan ramtiam an rawn lut a, temple ah chauh khan Pathian presence, Jerusalem a temple Solomon a sak ah chiah khan Pathian presence awm leh a, chu chiah chu chutah chauh chuan Pathian a awm a ni. Chutah chuan chuvang chu nia Davida pawn Sabbath an chhiar thin. Hmun danga ni sangkhat awm ai chuan te i temple a ni khat awm ka duh tih chhanna chu khatah chauh khan Pathian presence a awm avangin maw chu chu Pathian temple kha Jerusalem ah chauh khan khatah chauh khan Pathian presence a awm avangin Pathian pawlna leh Pathian presence a awm tur chuan temple a kal a ngai ni. Chuan mahse Isua Krista lo kal ta Johana Johana Gospel Johana, Chanchin Tha Johana ziah bung tihah chuan Isua Krista chuan keimah hi temple ka ni a rawn ti ta daih mai ni. Efesi bung tihah chuan ringtute pumkhawm kha temple in ni ti a min ti leh a, Korinth thawnkhat bung thum kan zirah chuan ringtu pumkhawm kha temple min ti a, chuan bungruk kan zir turah hian temple in ni min ti leh ta daih mai ni. Chu chu a kawn Hmanah chuan Bawktea chauh Pathian presence a awm a, chutah temple a awm a, Isua Krista lo kal ah chuan Pathian temple kha structure kha Isua Krista rawn thlak a, a thi a thawh leh hnuah mihring a ringtute kha keimah hnenah hian Thlarau Thianghlim a awm Pathian presence a awm kan han ti a, Pathian presence te awm khawm kan a mimal leh kan kal khawm hian Pathian temple a ti ta a ni chu. Chumi chu thuthlung inthlak, thuthlung hlui atanga thuthlung thar inthlak kha a sawi ta a ni. Chuan chumi dawh leh ah chuan. I Paula hian thuthlung hlui atangin anmahniah ka awm anga, anmahniah ka leng bawk anga, tin an Pathian ka ni anga, anni pawh ka ka mite an ni ang a ti a. Hei hi Leviticus te, Jeremia te, Ezekiel atanga a lak chhuah a ni a. Chuan a dawt leh ah chuan, Chuvangin an zing ata lo chhuak ula, a hrangin awm rawh u, thil bawlhhlawh reng reng pawh dek suh u, Lalpan a ti. Chu chu Isai bung 52 te, Ezekiel-a bung 20 te atanga lak a ni. A tawp berah chuti chuan, Ka lawm ang chu a in tan pa ka ni ang a, nangni pawh ka tan fanu fapa in ni ang. Hei hi Samuela pahnihna bung sarih a Pathianin Davida hnena sawi kha kan tan fanu a bela rawn tel ta a ni. Thlar thuthlung hluia promise kha keimah kohhran te tan a rawn sawi ta a ni. Chumi awmzia chu hei hei a ka ring i te pawh Mizoramah kan lak chhuah chin kha kan lak chhuah thin kha maw? Ring lo ti milem biakna atang tel tawh lo la Pathian nung ber u tih kha. Heng zawng zawng hi pa chuvang chuan i engvangin Pathianin promise min pe ta ni a temple kan ni tawh a milem biakna atangin kan inthiar fihlim a a temple kan ni tawh a. Anmahni hnenah ka awm ang, an zingah ka leng ang, maw, ka fanu, ka fapa ka ti ang, a ti ta a ni. Chuan bung sarih chang khat kha a la inzawm zel a. Chuti chuan duh tak te u, chung thutiam chu kan neih avangin tisa leh thlarau bawlhhlawhna zawng zawngah i intifai ang u, Pathian thih tek chunga thianghlimna tifamkimin. Chung chung thutiam kan neih avang thutiam chu nge chung kha ka chhiar zawng zawng teh a, Pathian kan hnenah awm ang, kan zingah leng ang, a fanu fapa te chung promise kan neih avang chuan ṭih tek chungin tisa leh thlarau bawlhhlawhna zawng zawng a intifai ang u, Pathian ṭih tek chungin thianghlimna tih tih famkimin a ti. Thutiam kan neih avang chuan thuthlung hluia Israel fate promise kha keimahni tan a lo ni tawh Isua Krista avangin chumi avang chuan Chung thutiam avang chuan Pathian chu huai takin i pan ang u, kan hnenah awm a, kan zinga leng a, Pathian fanu te fapa te kan nih avangin, chung thutiam kan neih avangin tisa leh thlarau tih bawlhhlawhna zawng zawng a intifai ang u. Engvangin nge Pathian duh danin kan nun theih? Pathian Pathian promise tuna kan sawi zawng zawng kha kan hnenah awm ta a ni. Chuanin kan kan sawi pawr pawr ang a, i sawi hona hun a tam zawk theih nan chuan, Bung sarih chang hnih atanga chang li hi i leadership training hi nei dawn ta ila, kohhran hruaitu kan ni emaw, bial hruaitu, thalai hruaitu kan ni, hei tluka leadership training atana thu tha hi awm loin ka hria a. Kan chhiar thin anga Poland Korin khua mite hnenah thil ziah hi in thinlungah hmun min kian rawh u. A ti phawt mai a ni. Chumi awmzia chu a hma khanin lehkha thawn vin deuh kha a thawn a, an rilru kha na ang tih hlau a, a hmangaih em em si a. Chuvang chuan Poland an sap rawngah chuan open your hearts a ti a ni chu. Chumi awmzia chu a a mai mai an an hruaitu an hotu ni duh lo, inpawh, thinlung inpawh, inhmangaih tawn, inhawng tawn a duh a ni chu. A a hmingin hruaitu ka ni si a, min thlang ve si a, hotu ka ni tih ve mai mai lam a ni lo. Anmahni kha Korin khua kohhran te kha a hmangaih tak tak a, an hmangaih let na duh. Chuan inchungah engmah thil ka ti sual lo ti bawk a ni. Chuan ka corrupt lo chu u a ti leh a, in in lakah advantage ka lo, ka exploit lo chu ka ka thatna turin inchungah thil pawi engmah ka ti lo tih a ti ni chu. Khang tiang khawpa leadership tha kha eng a a kohhran phun te hnenah khan in lakah engmah ka ti sual lo a, engmah in ka corrupt lo chu a, ka hlawkna turin inchungah engmah thil pawi ka exploit lo chu, advantage ka la lo chu a ti ngam a ni. Khang ter khawpa leadership quality tha kan zir tur kha a awmin ka hre lo a, tin a dawt leh zelah chuan i Chuan Paul a hian sap tawng chuan frank deuhin in hnenah ka sawi thin a ti bawk a ni. Chutia sawi zawh chuan hei i a chang chuan mi hma a kan thil sawi leh an hnung a kan thil sawi ang thin lo. Hruaitu tha ni tur chuan a chang chuan kha Paul a pawn a hmai leh kha vin deuh a thawn a an rilru na em em ka tih kha. A chang chuan mi an thatna tur a nih chuan an ri an anmahni siam that Thatna tur a nih chuan an rilru natna deuh hlek tur te pawi an tih deuh hlek te hruaitu tha chuan sawi a ngai tih te chu ka friend zia kha a ti. A chang chuan a langah thil tha kan sawi a, a hnungah thil tha lo kan sawi thin. Mahse hruaitu tha chuan mihring mi hruai thatna tur leh siam that tur a nih chuan thu dik a sawi ngam tur a ni a, thu dik chuan mi a siam that thin avangin tih kha helai te atanga kan thil zir atana. pawimawh ka ti em em chu ni. Chuanin i a dawt leh chuanin helai chang nga tanga chang sarih hi Paula khanin i hei hi a hma lamah in lo zir tawh leh tawh loh ka hre lo a, a awmzia tak chu Korinth khuaah khanin a han kal a, chuan Paula khanin i amah tu em te tute emawni kha hrem tur an awm dan dik lo kha a sawi a ni. Mahse Korinth khua mite hnen khanin a han kal leh khan Paula thu awih hnekin Amah Paula dotu leh thil ti dik lo titu kha an lo ṭan zawk daih a. Chuvang chuan Paula kha rilru na em em a, severe letter kan tih lehkha na deuh kha han thawn leh a. Chu lehkha thawn na deuh han keng tur chuan Tita kha han tir a ni. Chuanin Paula kha Tita nghah chhung khan a rilru kha hah ve em em a, engtin nge Korinth khua mite kha a hmangaih si a, Paula kha an ngei hlen dawn nge? I a thun lo awi dawn maw? Chuanin Paula chuan Tita lo let kha nghak leh takin Troas khua a lo nghak a. Chuan Troas khua khan a lo hmuh tak mai lo tak ah khan Makedonia khua kal leh ta a ni. Chuan Makedonia khanin Tita kha a lo kal ta. Tita lo kal chiah khan a an Paula khan an hriat chhuah tak chu Korinth khua mite khanin kha Paula an lo ṭan mai ni lovin Paula'n hrem ru a tih kha dik takin a thil dik tih dik lo te an lo hmuh tir an lo hrem ta kha khan Paula ti lawm em em a, an hrem vang khan a lawm mai ni lo a thu an awi maw thu dik a zirtir an awi kha a lawm em em a ni. Chumi chu Paula khanin khatia Tita lo kal leh khan tian heti rai chak khan a sawi leh chu Keimah pawh kha ka lo anxiety te fear te ka lo nei leh thin a ti nih chu. Ti tak ka lo nghah chuan ka rilru lo mang ang em em a, engtin nge Korinth khua mite khan ka lehkha khan lo dawn sawn a, engtin nge Paul hi kan duh lo hlen, kan hruaitu ni turin kan duh lo hlen an lo ti dawn nge ka thusawi khan lo pawm dawn a ni. Hetah hian Paula friend na hi a tha ka tia, hruaitu kan ni emaw eng a rinna sang pawh ni tawh mah ila, kal thui tawh pawh ni mai ila, manganna te harsatna te kan nei ve thin ni. Mahse a tawp a tawpah chuan Paula'n heta sawi chu Pathian khawngaihna vangin chu ti rawh u ka tih chu thu awi takin in tia, in ti mai ni lovin Tita pawh lawm takin in hnen atangin a lo kir a ti nih chu. Hetah hian Paul hian credit hi Pathian hnenah a pe nih chu. Heta Paula thil tihah chuan harsatna te, manganna te, mang beidawnna te kan nei ve thin chu chu a zep lo. Chutah chuan a tawpah chuan Pathian khawngaihna vangin nitin a kan nuna detail dam taka Tita a lo let leh mai te, chuan Korinth khua kohhran ten a thusawi an lo awi a, Paula thu angin an lo zawm a, a thil hrilh te an lo awi avanga a lawmna zawng zawng te kha credit chu Pathian hnenah a pe a ni. Nitina heta kan thil zir tur em em a ka duh chu keimah pawn ka zir mek chu nitina kan nun detail te reuh te ah hian Pathian a tel tih lai hi ka sawi duh ni chu. I mihring hian thil tam tak kan lo plan ve thin a, kan ngaihtuah thin. Mahse a tawp a tawpah chuan a hlawhtlinna leh a ti a tih famkimna chu Pathianah hian thil ka ti thin a, kan ngaihtuah thin a, kan lo worry thin a, engtin nge ni ang kan ti. Mahse Pathian hian min lo kal min lo step ngai hian min lo kal pel ka ti thin a nih chu. Chutah chuan keimahniin kan ngaihtuah phak bak leh kan imagine ai tha hian Pathian hian thil min lo rel fel sak thin tih hi hemi helai chang atanga Ka rawn sawi duh chu nia. Tin, chang riat atanga chang sawmpahniah hian i simna chungchang chi hrang hrang khawvel khawvel lungngaihna leh Pathian duhzawng hmangaih lungngaihna tih kha a sawi leh a. Khami Korinth khua te chungchang a sawina khan ka kan zingah hian in awm a, in inhria a, ka hnena counselling lo kal thin te chuan ka sawi fo thin a, in hnenah pawh. A chang chuan khawvel lungngaihna leh Pathian duhzawng lungngaihna ka sawi a, ka sawi chiah chu a chang chuan Pathian duhzawng lungngaihna hi chu thil reng reng Pathian huat thu, Pathian duh lo zawng a nih avangin pawi kan ti a, simna min hruai thin a ni. Mahse khawvel duh, khawvel lam lungngaihna hi chuan ka ti thin, kan mahni lawka ka hnena rawn kal pawh a rawn hrin chhuah hi chu mahni inhmangaihna a ni. Pathian duh loh zawk kan ti avang kan lungngai ni lo a, keimahni kan mual tho a, mi in fel lo min lo tia, sum te kan chan a, maw? Keimahni hi mi in min hmuh that loh avangin kan lunga thin, mahni in khawngaih lungngaihna, khawvel lungngaihna chu. Mahse Pathian duh zawng lungngaihna chuan kan thil tih khan Pathian pawi a sawi a, Pathian tih lawm kan duh vangin kan lungngai chu chuan simna a thlen a ni. Hetah hian Paul-a'n helai changah hian Pathian duh zawng lungngaihna leh khawvel Duhzawng lungngaihna a sawi ni. Vawinia hian thil te kan lo tir Pathian hei i kan hriat chian em em chu Psalm 51 pakhatah pawh Davida khan. I lakah chauh thil ka tisual a ni, a tiin kha Bethsheba a ui leh chungchang sang, I lakah chauh Lalpa thil ka tisual. Tin, Josefa khanin Potifar nupui laka a tlanchhiat dawn khan, Lalpa lakah he thil sual hi ka ti thei lo. Vawiin niah hian kan nunah sual awm hian Pathian duh loh zawng, Pathian ropuina hliah zawng leh Pathian duh loh zawng avangin kan lungngai nge? Kan inkhawngaih a min min nui zat a min hmusit kan mual tho vangin kan lungngai tih kha khawvel lungngaihna leh Pathian duhzawng lungngaihna kha khan in ka council te hnenah ka sawi kha kha kan in enna lo ni mah se Pathian duhzawng lungngaihna chuan simna chutah chuan nun thar siamna lawmna min hruai thin. Khawvel duhzawng lungngaihna chuan thihna min hruai thin a ni kan Bible hian a ti a ni chu. Chuanin A tawp ber bung a hlawm tawp ber chang 13 atanga a bung tawpah hian Paula hianin i ringtu Korinthua mite hnenah hianin i an nitin entir nan i Paula kha a ngawi mai mai thei ni chu in duh duhin awm ru ti thei mahse anmahni khan an nuna dik lo kha chu hmangaihna tough love in a sawi chhuak a. Chumi chu an lo pawm a, an nunah khanin Isua Krista ang tur leh Isua Krista hnung zui tura insiam tha tura duh vang khan theih hmatawk a chhuah a ni. Vawiina keimahni tana kan zir tur kan tih chu vawiin niah hian Kohhran mi kan intia Isua Krista hnung zuitu kan ti a ni. Kan velah mi tam tak an awm a, heti hian kan en liam mai mai dawn nge? I Isua Krista ringtu ni ve tur te, Isua ang tur ten theih hmatawk kan chhuah em? Tian nge ngai hian kan awm a, kan awm mai mai dawn. Vawiin niah hian Paul atang kan zir tur chu thil dik lo leh thil tha lo te, Pathian hre lo te kan hriat hian kan thu hahchawl mai mai dawn nge? Keimahni kan hun te, kan tha te, he mite hian Isua lo ang se an nunah thil dik lo te hi correct pui a, Pathian hre tur hian kan invest dawn em? Nge keimahni hianin Ti hian kan duh tawk a, keimahni kan that chuan kan duh tawk mai dawn tih hi helai chang tawh ber atanga kan thil zir tur atana ka tih nia. Chuvang chuan Paula khan chutia ti ta a lo let ta kha a lawm em em a, chumi avang chuan Pathian a nan thang tih a hria a, chuan chumi ah chuanin kar leh te thla leh te kan zir leh dawn a, bungrel leh bungkua thil thil hran daih thawhlawm chungchang kan zir leh dawn a ni. Chumi ti ta ina a lo let a, a lo chhanna atang chuan Paula chuan Korinth khua mi kohhran te chu an lo puitling ta em em a, an chungah a lawm em em a. Bungrel leh bungkua a thil zir tur te pawh chu, a thil zirtir tur te pawh chu hrethiam thei tur leh zir thei turin an lo mature, an lo puitling tawk tawh tih a hria a. An tan a hun invest te, a mang anna te, a tha invest te kha a lawm em em a. Chuvang chuan keini pawh vawiin hian tu tan nge i hun i pek? Tu thatna tur nge tuin Pathian hmuh nan te, tuina Isua lo an theih nan te, Isua hnungzui kawnga A lo puitlin ve nan tu tan nge i hun i pek thin nge nangmah hi i lawm tawk em em a, nangmah hi hlim takin i tih tur i ti a, i kal mai mai thin. Vawiin hian tu tan nge i hun i invest thin, tu tan nge i neih i pek ve thin, tu tan nge i hun i pek ve thin tih kha kan in hriat tir duh ni se. Chuanin sawi ho tur lai te hi kan chhiar anga a leh kan sawi ho atang kan thil chhiar atang pawn sawi bel duh zawh duh a awm chuanin.